The PB channel lo clear thin tu te in Java in chi bai le vek ule legendary tales te le mit te hi kalom em maya hetiang lami lo tui pui ve ni chuan khongain like khamin lo me sak donia ka channel voi khati en na ni chuan khongain subscribe kha mi lo me sak donia King Arthur thon thu le chem sei tak lungpui chunga invit bur hi khovela thon thu dai theilo lar berte jinga mi ani ome kumza chuang zet chu he thon thu hi lekhaboziak thiam te le hlaphua thiam sang mangin thla chhong ze la anloin hril chhong thina chem lungpui chunga invit bur wa mai hi then khat chuan Excalibur ni nan ngaya chu chuan thon thu pakhat min ria chhuatir ngal ome chu thon thuwa chuan chem lungpui chunga invit bur oma chu England laldik tak chawin apot chuak theya chu chem po chhuwa chu mipa ngai tan chuan theilo ani Arthur hunaron thlen ma lo chuan po chhuwa lo chuan ala oma Arthur hunaron thlen chuan Arthur chuan aron pot chuak ta a aro pui zia le laldik takani zia le uthar pen rokona ro khom tu tur nge yani zia nem nge nan chu chem chu aron phoi ta ani engpo ni se he chem mak tak mai lunga tang tlat mai hi British legend a chau lo po alo om ve boka ani nataka chuan hetianga chem lungpuya vi bur hi hei aya thon thu hriat lo lo jok hi Italia ram pakhat Tuscany chuan an lo nei ve boka expert than khat chuan British hian Tuscany thon thu legend hi a enton deuh ni nan soi boka tuna kan hmuh lai mek hi chem lungpuya Saint Galgano in avi bur ani King Arthur Excalibur anglo takin he chem hi kumzabi som pani hun lai chem dik tak Saint Galgano an lungpuya avi bur ni nge ya anrin vo in ni thlenga mu tur la om mani Saint Galgano hi mithiang hlim masaber ami thiang hlim ni nate Roman Catholic Church in songbol dan tur dik taka an songbol ania Saint Galgano nun hi he an songbol dan chanchin anda thata tangin tam tak kan hriat thei pha ani chu kumsang khat za somriat panga dai to mithiang hlim ni na an hlan chhon hnu lok ania helo po hi achanchin ziak na lekhabu ziak tu sangin an lekhabua an tilang ve bok ani Galgano goitati hi kumsang khat za somlia khan Siena Italia alo pianga miza om tak fapa ani angin athat lai nun chu night house tak angin na manga khovel nom na po atem ve man viawa indo tura train ani nu chuan Galgano chu mi invei vung tak le tharum thomi launi ta a ma se chung zong chu sakhomi ni na kong a zo na lama chuan a thak zo ta ni Galgano an thiang hlim na kong a zo tran na hi vantir ko Archangel Michael a hmu atangin ein trana a thon thu bung pakhata chuan Archangel Michael chu Saint Galgano a ma chuan aron lang hlol maya chandam na kong ron ko mu in kalna tur mun aron thrila chumini chuan Saint Galgano chuan sakhomi ani du thu puangin abul vela pu ka chuan ein beng bel ta a chu a thian tele a chung ta chuan an nui zat le ni ome Dionisia Galgano nu chuan Galgano chu abial nu voi khatal vatlo turin na nge na hun nuam zok a man thei nan athom hnoman to ber te chu in belin asakor chu akhal chuak ta akal konga chuan sakor chu alim tawak maya Galgano chu athing thlata chuta chuan Galgano chuan mu theilo thasui chuan a choi kang ni in a hria ti chuan vantir ko chuan Mount Asiata kal turin aron ti ta chu an khobul loka tlang pakhat ani Galgano an tlanga kalsan dona chuan angel chuan omri turin aron tia tlang chhip lam en turin aron tia temple bial kung mai le isua azirtir som pani ten an hualvel hi a han hmuwa o chuan tlanga lon tur chuan aron hrila tlang chi pahan thlen chuan engma a hmuta chuang lova Galgano chuan ori a hrele ta a tuntum chu khovela a thil du te soi turin aron tia Galgano chuan a ol mai ti in soi du lova a ol zia te khinnan lunga chemvi bur ang mai lo matia Galgano chuan an ti chhina ma se amak ti ngei tur chuan chemsei tak mai chu lunga chuan a lut ta alu ol samzia chu chemsa tak batara vi lu angvela ol alonia chutianga message ring le chiang tak Galgano na hriat nu chuan sakhomi ramwak chi ni athlang ta re thei taka nun athlang ta zokani
mitam tak chuan amal somna don be sein an pan thin boka ramsa te thiana siam bok thonthu pakhata chuan misualten galgano thattur hian assassin an ron tira mase galgano bula ching hnia chuan alo chanta a kumsa khatza somriat pakhata chuan kumsam thum pathum mania mithiang hlimata na hlan ania anu kumlia nem nge anita ni galgano thi na chu event ro puitak alo nita a bishop tele abot tepo antel nge nge a anu kum khata chuan galgano hriat rengna tur temple chu bishop te chuan sak an ril ruk ta a he hi kapela demon tia hriat lar alo nita ni he chapel hi galgano legendary shot chung loka omania ama chuan he chem lunga invit tang tlat mai hi alem anga ngai ani char thina mase kumzabi somni pakhatna a research an neya chuan athir composition le a style vela tang chuan he chem sei hi kumzabi som pani na vela mi ani thu confirm ani ta a he chem sei hian design moi takanaya a design vela tang chuan kumzabi som pani na lai vela indo na man ruang e ani an rin thu an soi bok ani kumsang hi pakhat khan metal zirchian na Luigi Carlos Selly University of Pavia in anena chuan he chem hi au pahle to a alem ti proof na engma kan mulo anti ve bok ani engponi se tuna hian galgano hriat rengna tura temple an sakha thatakin ala dinga abang vel te po sang takin ala ding ani tuna chuan jin mi te hip tu ber pakhat ani to a amoina zong tele history tamtak anei na tele thonthungai nom tak anei na te chuan tourist tamtak a hi pa tuna po hian he chem lunga invit hi helai hmuna hian hmuh thei turin ala om reng ani ole khati zong kha voina tan chuan ni phot sela in zawain video le akanin hmule theu donia